He channel Rc a chhangte run tih hi khawngaihin min lo subscribe sak ve la. Subscribe tih kha i hmet anga notification bell kha i on leh anga. All tih ah khan i dah hnuah kan thawnthu dah thar apiang i dawng char char tawh mai dawn a ni. Hmawngkawn Sapui Keihranga Ziaktu Vincent Pachuau Bung 24. Bung hmasa lamah khan Chachep khawlal phiarutu awk puara leh a thurualpuite Keihranga tena an man chhuah dan leh an chunga kut an thlak dan te kan ngaithla a. Chutih rual chuan chu Chachep khua chu zawng rual lian tak tak hovin an rawn hnaih ve leh ta tlat mai. Tin chu mai bakah pawrh thanga tawih, par lawmi beiseiin leithum upa min fapa man vela palai te an upa kil ruaia hovin an lo kal ve mek bawk. An buai khu luih dawn em in ngaithla teh ang. Lenglen ara khuan al al hnuah chuan leithum upa kil ruai leh a pasal tha kap zoa pawh par lawmi te in lam panin an chhuak ta a. Pa lawmi pa pawh thil hret sa a ni bawk a, lal inkai lovin a tap kil a a lo thu run mai. An kai ṭen ri ṭat ṭat thawmah chuan a fanu par lawmi chu khumpui lamah tir lutin a inleng tur te chu a lo nghak a. Upa kil ruai leh pasal ṭha kap zawa pawh rawn pen lutin par lawmi nu leh pa te chu an melh vang vang hnuah, Khai, kha min lo beisei deuh nge ni, beisei dang in nei zawk. Upa kil ruai chuan a han ti lang lang a. Parlawmi pa Upa Chalrenga chuan, Nia, beisei cheu a ni mai e. Eng pawh ni sela in mawngte a han hung phawt teh u. Cheminu, kan thla thum bel ka han chawi chhuah sak rawh khai, a lo ti ve vat vat. Upa kil ruai leh pasal tha kap zoa pawh Parlawmi pa hmel avang chuan beiseina sang tak an nei nghal a ni. Tu dang mah an awm lo bawk a, Upa Kil ruai chuan, Kan rawn len luh chhan chu peh hel lovin han sawi tlang nghal mai la. Hei in fanu Parlawmi hi kan upa min fapa man vel atan kan rawn dil rawi mai cheu a ni, an ti charh charh a. Upa Chalrenga chuan a lo ngaithla uluk kher mai. Chutah Upa Kil ruaia bawk chuan, An pahnih inkara inrem lohna a awm lo bawk a, harsatna min siam lovang chu maw? Hlawhchham a kir kan tum hauh lo a nia. Nui sang chungin a rawn tih zawm leh a, Upa Chalrenga chuan, A ni maw? Chutia kan fanu in lo duh der ve chu a lawmawm hle mai. Amaherawh chu nula an ni a, duhzawng te pawh an lo nei ve thei a. Fate an nih avanga an lungthlukna ni hauh lova tirh liam hi ka duhzawng a ni ve lem lo. Thutawp chu amah nge insiam sela? Amah lama harsatna a awm loh chuan keini chuan harsatna kan nei hran lo vang, a rawn ti a. Upa Kel Ruai te pahnih pawh chu an lawm hmel vur vur hle. Pasal tha kap zo a hmanhmawh pheng chuan amah chu a awm lawm ni zawt chiang ila, engkim kal nawn leh pawh ngai lovin ti fel nghal vek ila ni mai lawm, a rawn ti a. Upa Kil Ruai chuan tul ti chiah lo mah sela an pasal tha berin a kam a thlah tawh a, lo hnial chi niin a hre lo nge ni? Ni e, amah pawhin zak lovin a thutlukna chu han sawi nghal mai thei sela a sam khai zawk ngei ang, a lo ti ve bawk. Upa Chalrenga chuan, Chutiang tur em ni dawn, nula tan sawi nuam lo thil pawh ni thei asin. Marawh chu in tih tlat chuan Cheminu i fanu chu han ko chhuak teh, a ti a. An thusawi engkim lo hre vek a ni bawk a, Parlawmi chuan man vela chu a haw kher mai. A nuin a rawn koh hmain chhan dan tur pawh a lo ruahman fel vek tawh. Chutia nuin a rawn koh takah chuan Parlawmi pawh rawn pen chhuakin a pa hmachhawn zawng chuan a ding ran a. Chuta mei eng a par lawmi hmel leithum upa leh pasal thaina an han hmu chu man vel ana cham chilh tlut mai pawh chu an dem lo chiang khawp mai. Chutah upa chal renga chuan, Chemi, hei naupang i ni tawh lova, pasal nei rual pawh i lo ni ve ta. I duh lo chung tirh luih che ka tum hauh lova. Hei, man vela palaite beng hriatah hian ani chu pasal atana i duh leh duh loh chu han sawi ta che, a rawn ti dam dap a. Parlawmi chuan, Tunah chuan pasal neih ka la duh lo va, chuvangin ka duh lo ni mai teh se, tiin a inher a, kal leh mai a tum. Mahse pasal tha kap Zoa chuan, Uai, kan upa fapa chu i lo kawp vel mai mai tih na ni maw? a rawn ti ta. Ani Parlawmi pawh chu rawn inherin pasal tha kap Zoa chu a mit taka en chungin, Man vela hi ka kawp lai awm reng reng ka hre lo, mitmei pawh ka hmuh ngai bawk hek lo. Chu bakah ani kher hi chu pasalah ka nei lovang, ka phu lo va ni e tiin khumpui lama luhsan hmak. Pa Lawmi thusawi chuan Upa Kil Ruai leh Pasal Tha Kap Zoa chu a ti hawi hai kher mai. Upa Chalrenga chuan, Ah, a pawi ka ti hle mai. A neitu tur berin a duh miau si loh chuan sawi theih kan nei lo a nih tak ber chu a, a rawn ti dam dap a. Upa Kil Ruai meuh pawhin sawi tur a hre lo a ni ang. Chutah Pasal Tha Kap Zoa chuan, Ti rawh, i kal teh ang. Sawi tur dang a awm tawh lo ve, tiin a ding nghal hluai a. Upa Kil Ruaia chuan, A va han mak dawn ve le aw, beiseina kan neih san tawh tehlul nen a rawn ti hniam ruih. A lehlam zawng tak chuan Upa Kil Ruaia pawh chu a khawngaihthlak letling zawk hle. Mahse chutih laiin Pasalṭha kap Zoa mitmeng chu chik taka entu awm ngat sela chu thil ṭha taka ngaihtuah lo tih chu an hrethiam khawp ang. An chhuah hnuah chuan Upa Chalrenga chuan a fanu chu ko chhuak lehin, Che mi, ngun takin ngaithla rawh. Kha, kan palai rawn kal te kha an lungawi chiah lo niin a lang a, chuvangin lei thum mite lakah fimkhur hle ang che. Tin, Hmawngkawn pasalṭha nen khan in inhaw lo hle tih pawh ka hria. Hmeichhia i ho te a mualpho theiin ni tih hre reng la, awmdan chin tawk thiam ang che, a ti a. Chutianga an titi mek lai chuan sum hmun chu rawn ri dawt dawtin kawngka chu a rawn innawr tawlh a. Lai tlawrha chu a rawn dak ta heu mai. E, kha an haw tawh maw? a la rawn ti zui. A hnungah pawrh thanga a rawn lut ve nghal zat bawk. Khatia Upa Kil Ruaia te pahnih Parlawmi te in an luh hnu lawkah khan pawrh thanga te pahnih pawh len luh tumin an rawn kal ve a. Mahse inchhunga tawng thawm avang khan sum hmunah dingin an thusawi zawng zawng kha an lo ngaithla ve vek hi a lo ni. Upa Chalrenga leh Parlawmi lo inthut chilh deuh ran an han hmuh chuan, E, lo len in phal em? Laitlawra chuan a han ti leh hnuhnawh a. Upa Chalrenga'n a, E, khai lo lut tawh u, keipawh lal in lamah kan kal ve ange a lo tih takah chuan Pawrhthanga chuan, Ni e, lal in lamah an ngai tawh ngawt che in ka ring, nui vur vur chungin a lo ti a, Upa Chalrenga pawh chu a khi suk mai. A chhuah hnuah chuan Laitlawra chu a insum zo ta lo nge ni? Parte, i chhang thiam sak sak khawp mai, a rawn ti ta mai a. Parlawmi lah chuan, Tu maw ka chhan thiam a, lo ti hain Laitlawra lah chuan zep hek suh. Ele, man vela palai te kha mawle. Man vela ai kha chuan kan pawrha hi huai zawk hrim hrim, an ti lung lung a. Chutah zet chuan engkim an lo ngaithla tih chu sawi lo mah sela a chiang viau awm e. Chutih laiin pasalṭha kap zoa te chhuak ta pawh kha Upa Kil Ruai a ngawi renga kal lai chu ding chatin man vel ei kan biak chian ngei a ngai a ni. A nau rawn tirh khan Parlawmi nen induhtawn ang khan a sawi si a, thil hriat thiam a har ta riau mai, a ti a. Pasalṭha kap zoa chuan. Hei leh chen ke kan pen tawh, hlawhchham a haw ka tum hauh lo. Inbiak remna a ni emaw ni lo emaw ka pawisa lo. Ar tal dan chi khat chauh a awm hleinem. Min han chhan dan reng reng kha ka paidam thei hauh lo a rawn ti a. Upa Kil Ruaia ve thung chuan, E, khai thil dik lo tih te kha i lo tum ngawt ang e, lei do in chan theihna thil a nih hi. A ni lo pawh hmeichhe dang an tam alawm. Kan man vela pawhin hmel duh dang a hmu leh mai ang, a lo ti rang khawp. Chutih laiin pasal tha kap zoa erawh a hmin miah a lo thung. An thlen in an luh hnuah chuan pasal tha kap zoa chu chhuak leh nalhin man vela hmuh tumin Zawlbuk lam a pan ta a. Zawlbuk a thlen hmain man vela te nen chuan inhmuhin man vela chuan an palaina chanchin te chu a lo zawt sawk sawk. Pasal tha kap zoa chuan. Ti teh u, helaiah zawng kan tawng thawm hria pawh an lo awm palh thei. Hmun fal deuh hlek i pan phawt teh ang u, a lo ti a. Manvela pawh chuan an pasal thain thu pawimawh tak sawi tur a nei tih hriain kawtchhuah lam panin an kal ta a ni. Chutih laiin Keihranga te thian dun pawh Zawlbukah Paupa lam ten an khaw thil tawn mek chungchang an sawi vel chu an ngaithla ve ran a. Pa pakhat hian zawng lian rawn inlar hmasaka an beih dan vel sawiin Keihranga chuan, Ka pu, an vaiin engzat vel nge an nih ang? tiin a lo zawt a. Ngawi teh, a zat chiah kha chu hriat a har khawp mai. 20 tha chu an ni ngei ang le. An zingah khan an hotu ni awm tak lian fal bik em em kha a awm a. Khatiang tak khan zawng hi an lian thei ang tih ka lo ring ngai lo, lian tak a ni. Dingmarna sela chu ka chen mangin ka ring hauh lo mai, a rawn ti a. Thenkhat phei chuan a sawi uar deuh niin an ngai hial a ni. Tichuan leng hnawt ar khuangin a Zawlbuk a leng lut ho a hnawh haw takah chuan tlangval nula rim te pawh an rawn haw phak phak a. Val upain tlangval te fuihna thu a sawi zawh hnuah mut zai an rel ta a ni. A tu ka lo nih chuan Keihranga chu silai nen dai lamah chhuakin ball pu a dawpna lamah bawk khan a kal leh ta a. A thleng thui tawh viau tih ang tihah chuan a hma lamah thawm ri sat sat riahin silai lek kawh va chungin a pan hnai hret hret. Chu a thawm hriatna mau tluk khat vel lekah a la thleng lo ang tihah chuan sakhi chal tha zet mai hi a rawn lim chhuak ta thut a. Keihranga silai chu a puak dawp. Chu sakhi pawh chu pai nawkin piah deuh hleka sunhlu kung chu su dawtin a tlu zui tawp a. Chumi rual vel chiah chuan an thlang deuh thing zar chu a che nghal lawih lawih a, zawng hram thawm a hre nghal. A silai chu sawh nghal sawk sawkin a sawh zo a han hawi chhuak chu a bul lawk thingkung zara zawng lian em em rawn ban kai chiah chu a hmu a, a rang lutuk tak mai a tinin a silai chu a hmet puak dawp. Chu zawng pawh chu a phar thla nghal nawk nawk mai. Leia a insawh ri dawp thawm a hriat rual chuan zawng dang pathum hi an rawn lang leh ta a. Kei hrang atan pawh silai sawhna hun awm tawh hek suh. A silai chu a paih lawk a, a kawl hnam leh hreite nen inring takin amah rawn beih tum zawng lian pathum te chu a lo melh ran mai. Chung zawng pathum te pawh chu rawn hnai nghalin pakhat chuan thingzar atangin a rawn zuan ta. Pen khat a lo hnung tawlhin kei hranga chuan a kawl hnam chu a lo vai puat a, a thelh lo chiang hle. Zawng dang pahnih te pawh chuan an rawn zuan zui ve le. A sir lama per dawr pahin a hreite chu a vai chhuak zawk a. Zawng pakhat chu nak ruh chim bawiin lei a tla thlawrh mai. Pakhat chuan a hmai rawn ham thawi thuakin a hnung lamah a zuang tlang zawk a, rang zetin a rawn zuan let leh. Mahse kei hranga pawhin vir zawk pahin a kawl hnam chu a vai dawk ve zawk a, amah rawn zuantu chu a nghawng a chhawk sak hmawk mai. Chutah a hnung lama thawm avang chuan vir leh zawkin a kawl hnam pawh chu a vai kual leh ta a, sah fuh erawh a nei lo thung. Chutah a thawm hriat a han hmu chiang chiah chu amah kei hranga meuh pawh a meng bial ve kawk mai. A kiang lawk thing zarah chuan zawng lian fe fe hi an lo thu fur tawh hi a lo ni. Then thu chungin an lo melh deuh run a, an zinga lian fal tak, dingmar phei se chu lai tlawrha chen zet tur hian hmanhmawh hauh lovin kei hranga chu a rawn pan hnai thum thum. Leia rawn tum thlak pah chuan ring takin a han hram a, chu ve leh zawng dangte pawh chu leiah an rawn tum thla ve nghal phak phak. An fing hle tih hriat takin an hual ta tlat. Keihranga chuan nuih sak pahin a hma zawng lian em em mai chu a hnaih thut a, a kawl hnam chuan a dul zawn velah a vai nghal pawp. Chu zawng lian pawh chu lo tawlh hnung ve dawrin a rang lutukin a rawn zuang let phei leh ta a. A kut vai chhuah chuan Keihranga bek chu a vai fuh sawk. A vai nat em avangin Keihranga pawh chu a pai ve nawk nawk lo thei lo. Chutah le vawi leh khatan rawn bawh rawn ta huk mai. Keihranga chu vir kual pawpin kawl hnam chu han vai kual ve puat bawk a, zawng chiau ngawih thawm pawh chu a ring thaw khat viau. Pakhat chuan a keah manin Keihranga chu a phih ta ngheng mai a, Keihranga pawh chu thal chiang tak a ni. Han lumsawn nghal mahsela pakhat bawk chuan a keah a rawn man leh ta tlat. A ke lehlam a tlawh pawpin a thu chhuak a, a kawl hnam chu a vai leu zui puat bawk. A ke a mantu kut chu chhum hmawkin chu zawng pawh chu a va han ṭe ring teh reng e. Chutah ding chhuak leh chiah chu a hnung lam aṭangin pakhat hian a rawn su sawk a, hma lama pen dawr. Chu chu pakhatin a lo zuan nghal chat. A nghawngah kuahin a hnute chung deuh hlekah a rawn dit ta thaih mai. Keihranga pawh chu a ṭe chhuak deuh viau a ni. Chutah zet chuan a thinrim tih hriat takin aw rawl chhuah meuhin chung zawng lian ho chu a vai kual tak tak ta mai le. Zawng ho pawh chu an chiau chul tawh. Heng zawng ho hi an fing riau a. Chutia kei hrangana kawl hnam vai puat puat chunga bawh pawp pawp chu tawlh hnun sanin an hnaih tha duh miah lo. Chutih laiin inthiar fihlim erawh an tum lo va ni ang. Chema vai phak loh chinah hram tuar tuar chungin an sawt kual zung zung mai a ni. Mahse chutih lai tak chuan silai rawn puak thuai thuaiin pawrh thanga chu. Zawng hmelchhe ho ti tuar tuar chungin a rawn dawk thla pur pur. A hnungah chuan Val Upa Zaruala chu Sangvunga leh Laitlawra'n rawn zuiin an rawn tlan ve bawk. An thawm avang chuan chung zawng lian ho khek tuar tuar chu tawp hmakin thawk leh khatah Keihranga lamah chuan an zuang rual huk mai a. Keihranga pawh lo thu hniamin a kawl hnam chu vai kual puat a, zawng pathum lai chu an ke chhawk sak thawt. Pawrhthanga te ho pawh rawn thleng thla ve ta in an rawn sat zui ve ta siah siah bawk a. Tin an zinga lian ber kha Pawrhthanga te silai puah khan a fuh chiang bawk nen che zui tur awm lovin a let hlawm reng. A hnuk erawh chu a la chat chiah lo thung. Then chak chak chunga thaw hrawih hrawih in rei lo te ah thawk la tur a awm ta lo va ni. Chutia Pawrthanga te ho an rawn thlen ve takah chuan chung zawng lian ho pawh chu an inthiar fihlim ve ta a. Inthiar fihlim thei kha chu panga vel bak an awm tawh lo vang. Chulai hmunah chuan zawng lian fe fe chu an let phung mai a, la thi chiah lo che sawn thei si lo pawh pali panga lai chu an ni. Valupa Zaruala chuan zawng lian lo let phung chu melh vung vung chunga an lian hle mai a rawn ti chhuak phawng chu lai tlawra pawhin a lo pawmpui ni tur a ni. Lian khawp mai a lo ti ve dut dut bawk. Kei hranga te hovin zawng lian em em ruang eng emaw zat nen khawchhung an han dai lut chu mipui ten mak an tiin an hmu duh khawp mai. Lal in leikapuiah zawng lian ruang pakua ngawt an han mut phung mai chu lal leh upa te pawhin an melh reng ringawt mai a ni. A lian ber phei chu an kuai let sek. Lal Saivura pawhin, A va han hrawl hreih hreih ngai ve le, a ti hial reng a. Mipui zawng zawng Lal mualah an kim ta maw tih tur a nih takah chuan Lal Saivura chuan Val Upa Zaruala chu zawng lian ho an thah dan sawi turin a ti a. Val Upa pawhin a hmuh chin zawng zawng chu hmaih nei hauh lovin a han sawi par par a. Chuta sawi zo chiah chu kei hrang a lam an hawi nghal thup. Lal Saivura chuan. Awle, kan khual pasal tha chuan a thil tawn te min han hrilh ve sela a rawn ti dam dap a. Kei hranga pawh rawn ding chhuakin Sakhia ka atanga tanin zawng lian rawn lan thut dan te chu a tlangpui zawr zawr sawiin, Kan val upa te an rawn thleng hman hlauh a, him damin ka awm thei hram a ni, tiin thu tawp a han khar a. Mipuite pawh chuan ngaihnawm an ti bawk a ni ang, thawm reng reng an chhuah lo. A sawi zo chu an phun nghal mur mur. Lalsaivura chuan, Awle, kan khua min tiral kheltu thenkhat chu tukdawl ni tawh mah se, heng zawng lian ho hi eng emaw zat an la awm avangin fimkhur tura kan inchahna kha a la pangai reng tih kan hriat a tul awm e. Hma kan lak zui zel dan tur erawh kan la inhriat tir leh dawn nia, tiin mipuite chu a ṭin tir ta a. Kei hranga pawh aman tul ti lo mah sela Lal leh upa ten hetiang ramsa ha hnui zawng a pun duh em a, Hliam dang ang mai mai a pal chi a ni lo an tih tlat avangin zawng lianina a hnute chung deuha sehna chu sachep bawl pu thar chuan uluk taka silfai sakin damdawi hnawiin a tuam sak thlap a. Hemi ni ah hi chuan buaina dang tawk tawh lo a hmang liamin zan lamah pawh boruak duhawm loh hriat tur a awm chuang lo bawk. Chutih laiin man vela palai tura lo kal te pawh tih tur nei tawh lem lo mahsela pasal tha kap zova berin Ni hnih khat sam leh hlek teh ang u. An buaina hmachhawnpui te pawh tha alawm. Haw kawngah kal lama kan tawh te ang kha tawk leh thei kan ni a. Chuvangin khang zawng lian rual kha hnawh kian pui hmasa ka tha ang a tih tlat avangin sachep khuaah chuan an la cham a. Mahse sachep khua chu a ngaihtuah vang tak tak nge tum dang a nei tih pawh hriat va ni suh. Ani man vela pawh palai te thuhawn avangin par lawmi te in chuan kai chu nuam a ti chiah tawh lo va ni ang. Nula in dangah a chuan ta a. Mahsela a rilruah erawh par lawmi lo chu a dah thei meuh lo va ni. Ka ta a nih loh chuan tu ta mah a ni bik lovang tih rilrua pu tlat leh nghal. An pasal tha kap zova ho khan eng emaw tak thuvalh chu an nei ngeiin a rinawm bawk. Parlawmi thiannu ve ber Lianmawi te in lamah tuan ve thungin a lan danah chuan Parlawmi chu a hrechang leh tawh lo emaw tih mai tur a ni. Lianmawi pawh hian man vela hi a haw bik hauh lo va, a nihna takah chuan a thiannu pawh kha a lo thik rilru hle thin zawk a ni. Tuna hetianga an ina rawn chuang kai ta fo mai hi a lawm ru hle nghe nghe. Chhura duh lohna an nei nange an tih ang deuh te pawh kha ni mahna. Manvela chuan Lianmawi hnenah, Naktuk chu thing kan phur dawn em ni ang? a han ti a. E, a hlauhawm dawn lo em ni? Kei chu khang zawng ho ka hlau emai, an lian bawk si, Lianmawi chuan a ti a. E, khai kan awm alawm, hlauh tur engmah a awm lo. Man vel ana lo tih chuan Lianmawi chuan, Chuti chu par thian hi ka lo sawm ve ange, phur hmel zetin a ti a. Man vela pawhin a ruahmanna a kal fuh tan tih hria in a lawm ru kher mai. Nia, han sawm tak teh, i thiannu hi zawng kan biak phak pawh a ni meuh tawh lo va nih hi. Lawm ru tak chungin a ti a. Eng eng emaw sawia an phu leh hlut hnuah man vela pawh a chhuak ve leh ta a ni. A tuk tuk thuan bar khamah chuan Lianmawi pawhin Parlawmi chu thing phur turin a sawm ta ngei a. Ani pawhin a thiannu sawmna chu lo pawmin thing phur tur chuan an chhuak dun ta. Kawt chuan thlen chuan Manvela te thian thum chu lo thu ranin chung ho hmel Parlawmin a han hmu chu let leh mai a duh rum rum a. Mahsela han let leh ngawt lah chu a rem teuh tawh si lo. Phur lo ru tak chunga kal ve zel in man vela chuan melh pawh a lo melh lem lo va, a thiannu Lianmawi erawh chu a be deuh reng thung. Tichuan hla lutuk kal chi ni hek lo le. Lianmawiin thingro hual sa nei nia a insawi avangin a sawmna pawh aw pawh ve mai kha a ni a. Lianmawi lah chuan amah maia man vela te thing phurhpui chu phur viau mah sela, lan mawi loh theih a nih a hriat avangin a thiannu bulah hual sa nei anga insawi ve ngawt kha a lo ni. Hualsa aw zawng a lo nei si lo, an kal thui viau mai. Pa Lawmi pawh chuan a thiannu sawmna a lo aw ve ngawt chu a inchhir ru viau tawh. Mual pawng rem deuh hlek an thlen chuan an han thu chawl a, Par Lawmi chuan, Mawi thian, i thingro hualna chu kan la thleng dawn lo vem ni? tiin a han zawt a. Kan thleng daih tawh a, mahse kha miin min lo phurh khalh a ni ang, a lo awm tawh si lo va. Ka sawi lang duh ta lo va nih kha, a lo ti ve zai. Pa Lawmi chuan, Ani chuan chuti chu hma sawn tawh lovin helaiah hian fawm nawk nawk ila, haw leh thuai tur a nih chu. Duaiin kan thleng hla tawh, ka ngaih a nuam thei tawh tlat lo, a lo ti deuh hmak. A awki a lawm tawh chiah lo tih pawh hriat thei. A tawngthawm hriain man vela chuan, Ni e, heng lai velah hian in pahnih phur khawp tur lek chu kan hmu mai ang. Tiru fawm zung zung ang u, tiin a thiante chu a melh zeuh a. Lianmawite thian dun pawh thovin an chhak lama khiang kung ro tlu lek lek tawh chu an pan. An han thleng chho chu an duh aiin a la ai deuh ni ngei tur a ni. Pasal tha kap zova chuan, Mawi, helamah hian lo phei teh. Helai thingro hi inphur duh mai lawm ni? a rawn ti lauh lauh a, Lianmawi pawhin a pan nghal vat. Mahse chutia Lianmawi a pil chiah tihah chuan Manvela chuan Parlawmi chu a ka hup sakin Lianmawi te hlat zawng chuan a hnuk phei ta hmiah mai. Parlawmi pawh han tang ve tha teh mahsela mipa tha chu hneh ngang hek lo le, a hnuk hawn hawn mai si. Manvela chuan, Ka duh lo ve min han ti ve a maw? Ka lakah hian i tlawm dawn khawp tiin a hnuk zel a. A hnuh tanna mual tawpna kawr te ang reng deuh a hnuh thlen chuan kawr chhuat a bawh thlu thuai a, a puan pawh thlak sak tumin a bei nghal chat bawk. Parlawmi pawh a theih pa tawp a lo tangin chuti maiin man vela pawhin a puan chu a pawh thlak sak thei bik lo. A ka hup ngai bawk nen, man vela tan pawh nula puitling tan khawh ve tlat si chu awlsam taka hneh theih kha a ni bik tlat lo va ni. Au chhuah chuan an thawm chu Lianmawi khan a lo hre ve ngei dawn si. Chutih laiin hlawhchham erawh a tum hauh lo. A puan phih thlak chak a han tum lahin Parlawmi chuan a lo chelh ve tlat bawk si. Chutah a hmaiah chuan a beng ta thuai a, a ka hupna pawh chu a la sawn lo thei tawh lo. Vawi leh khatah Parlawmi chu a tre thawt a, a hmui chilh chatin man velah chuan a beng leh siah. Parlawmi tre lai pawh chu a tawp chawt mai. Chutah man velah chuan a kut lehlamah a ka hup sak lehin a thut bet a. A kut lehlamin lei a hnah thel ro chu ṭham khawmin a ka hnawh nan chuan a hmang ta hmiah mai. Chutia kut khing hnih a hman theih takah chuan Parlawmi puan pawh chu a phih thlak sak thaw thang a ni ta. Mahsela hmuar lama Parlawmin a la chelh ve tlat avangin a thehsawn thei lo mai chauh a ni. Amah lah chu a thaw huam huam tawh mai si. Mahse chutia man vela na Parlawmi bawh tuma han insiam rem leh chiah chu an chung lam thing zar chu a rawn che ta luai luai mai. Reilo te ah zawng lian em em hi panga ngawt an rawn lang ta. Manvelan chung zawng lian ho a han hmu chu a tre tuar a, a rang zet a thovin pasaltha kap zo a te awmna lamah tlan buan buan mai. Zawng lian pakhat chuan um nghalin thui vak lova a zuan thlu chu a ni der mai leh nghal. Manvela chuan, Mipa ka ni e a ti thei tawh lova ni ang, a tre tuar tuar tawh. Patling mang ang tre ri chu a rin pawh ring na rawh e. Chutianga han ṭe thawm chu pasalṭha kap zoa te pawhin lo hriain rang takin an rawn tlan phei puat puat a. Zawng lian zet maiin man vela ke rek a man a, a lo hnuk mek lai chu an va hmu ta. Pasalṭha kap zoa silai chu puak nghal dawtin zawng pawh chu a khek nghal tuar a. Chu thawm chu a ṭhian ten an lo hria ni tur a ni. Zawng lian em em pathum hi an chung thing zarah chuan an rawn ṭum nghal chat mai. Pasalṭha kap zoa chuan a silai chu an sawh leh sawk sawk a, a sawh zo hman ṭep ang tihah zawng pakhat hian a rawn zuan ve ta chat mai. Pasalṭha kap zova tan pawh kawng dang awm tawh hek suh, a silai chuan a lo hem ve pawp. Chu zawng pawh chu a tla thum ṭawk mai. Mahse rang taka lo tho leh nghalin a khek tuar tuar a. A ngho sei zet lang vu chuan a then thu a, pasalṭha kap zova chu a rawn melh run run mai bawk si. A ṭhiante pawh chu a bulah rawn tum thlain chung zawng ho finzia chu a rawn lang leh ta. Pasalṭha kap zova chu a sir lam ve ve ah leh hnung lamah an hual tlat. Chutih laiin Parlawmi pawh kha man vela tlan chhiat ve leh khan a puan chu bih tha nghal thuai thuaiin a bul lawka zawng lian tak amah melh rengtu pawh chu a hlau hman rih lo emaw tih mai turin a ka hnawhna hnah thel ro chu a kawm chhuak thawt thawt a. Chuta han thu tha te te a an tre tak tak chu zawng lian pawh chuan a hlau ve deuh nge ni a tawlh hnung hrut hrut mai. A aw rawl tawp tawp a ṭe chung chuan a ding thut a, thlang lamah tlan ta chiam. Chu zawng lian pawh chuan um ta nge pawh ti bik lo ni tur a ni, a thlir zui vung vung ringawt. Chutah Parlawmi tlan lai chu ding chawtin a han hawi kual a, zawng hmel a hmuh tak loah chuan khaw lam nia a hriat chu panin a kal ta mawp mawp mai a ni. A chunga thil thleng a ngaihtuah chian chuan man vel a te leh a thiannu te ruahmanna vek nia ngaiin a thinrim lutuk chu hlauhna pawhin a thinlungah hmun a chang tawh meuh lo. Khua thlen thuai thuai chu a duh ber a ni ringawt. A pen thui tulh tulh a, a thinrim tulh tulh niin a lang. Chutiang a ngaihtuah mang loa kal mawp mawp ta chu a thlen chin pawh a hrethiam tawh lo va, khaw lam hawina pen em tih pawh a hre tawh bawk hek lo. A thinrim chu a pen sawk sawk mai a ni. Mahse chuta han pen leh chiah chu hli nge thing ther zum tih pawh hriat loh hi a rap a. Ṭe thawtin a ke a khai chiah chu thlang lama let liam ta thut mai. A lum thla nghal bawp bawp a, a thlang mau tluk khat awm vel kawr ko ah chuan tla liamin kawr chhuat lungpawngah chuan a bek a sawh chawrh a, engmah a hre zui ta lo va ni. Chutih laiin pasalṭha kap zova pawh a buai ngat ngat kher mai. A chem vai fur fur chungin a vir zak zak bawk. Heng zawng ho lah hi mihring ang maiin inbeih dan an thiam tlat leh nghal. A hawi lohna lam apiangah chuan an lo ham thawi thuak thuak hman zel tlat. A sah phakah lah an awm duh si lo. Manvela lah chu zawng pakhat chuan a thut chilh deuh run mai bawk si a. A khat tawkin a mal leh dul vela chum sak leh dawp dawp thin. A kut thlak lah chuan a phian si. Manvela tho chhuak ngam tawh der lo. An nau hruai pakhat lah chu hlavin Lianmawi nen khaw lam panin an lo tlan daih tawh bawk si a. Amah beitute an tuan a tha si a, a invai chau lek lek tawh. Chutah pakhat hian lunglian lenglawng chharin pasalṭha kap zova chu a rawn vawm pawp mai a. Chu veleh a dangte pawh chuan lung chharin an rawn vawm ve nghal fur fur. A awm a dul tih vel chu a thum dawp dawp tawh mai. A lua an vawm fuh hlauh chuan a chhe der dawn tih hriain a hma lama mi chu zuan thutin a sat zui pawp a. Chu zawng pawh chu a ṭe tuar a, a ṭhen zui chawk chawk. Chutah rang lutuk a inher leh nghalin a chem chu a vai kual pawp a, mahse sah fuh a nei lem lo. A hma sah fuh kha chu a rawn chet chhuah leh mai a ring lo bawk a, pakhat lamah chuan a dawk chhuak leh. A mawng chu lung tumin a rawn deng ve leh nghal sawk a, chu chuan a duh ai thui a tlan tir tlat. Tin, a vanduaina a kal tluang nge ni thingzung lawr palin a bawk ta thlawrh mai a. Chutah hnungzangah chuan thil rit takin a rawn delh nghal hmiah bawk. Zawng lian tha zet mai chuan pasaltha kap zova leia bawk chu a hnung zangah thutin a chum chawrh chawrh mai. A chumtu a lian bawk a, a kut thlak pawh nat tak a ni. In leh mai a han tum lahin a rit ve nek mai si. Tin chu mai bakah a tlukna lai hi in let turin a remchang lutuk lo tlat. Thingṭo ṭhiang karah a bawk lut tlat a ni. Chutih laiin man vela pawh a rak leh that that thin a. Heng zawng lian ho hian tihhlum mai an tum lo niin a lang deuh tlat. Tin pasal tha kap zoa pawh chu a tluk dan in zir hek lo le, thinrim zetin a bawk a. A hnungah lah zawng lian em em mai thu vungin a khat tawkin a chum ri leh dawp zel bawk si. Chutiang renga awm chuan a chum chau thei mai dawn tih pawh hai lo. In leh a tum lahin a thut tu a rih bakah a sir tawn tawnah thingin a dal tlat. A dinhmun chu a duhawm loh viau a ni. An upa min fapa man vela tre that that thawm pawh chu a hre ve reng a. Puitu an lo kal vat a nih loh chuan engtin nge an awm zel dawn tih pawh hriat a ni ta hauh lo mai. Chutianga hmuam da vela han ral leh meuh chuan ani pasal tha kap zoa pawh chu a chau raih tawh. Chutah a tha zawng zawng sawm khawmin a han inbeng kang thut a. Chu chu a chunga thu mek zawng lian pawh chuan a lo beisei lo ni tur a ni, a let thla tual mai. A theih anga rangin a innem tho nghal a. Mahse pension a tum lai tak chuan a hnung lam atangin a nghawngah rawn kuahin a dar hnung lam deuh a rawn seh ta thaih mai. Pasal tha meuh pawh a ṭe ve that thei. Thinthlak tuma han beih ngial lahin a kuah nghet tulh tulh mai si. A kuahtu chuan a tum em em vang pawh ni lo mahse a kuah fuh laklawh tawh tlat. Thahrui a ngah ve bawk nen a thawk a sak tan ta tlat bawk. A tal chhuah vat loh chuan thaw chhamin a thi thei dawn tih a hria. Chutah hma lamah pen thum penin hnung lamah a tluk pui ta a. Lei a thlen rual chuan a kuahtu pawhin a tha thlah ve nghalin zawng lian chu hnung zawngin a delh bet deuh ran a. Mahsela a rin loh deuhin a zawng delh beh chuan a hnung zang rem lai laiah a rawn seh ta miah miah mai. A na tih chu rang zetin a tho va, a tha neih zawng zawng sawm khawmin a tlan ta vak. Zawng lian pawh chuan um ve mahsela a um thui ta lo. A tlan liam dawnah chuan man vela ṭe tuar tuar thawm chu a hria a, mahsela a nun chu a hlut zawk miau avangin let leh ai chuan tlan zel chu a thlang zawk rih tlat a ni. A hnunga zawngin a sehna lah chu a thi duh phian bawk si, hmun li hmun nga laiah a lo seh hman tlat. Chutianga tlan thui deuh takah chuan a chau lutuk chu a bawk thlawr a, a tho chhuak mai thei lo. Zawng khan a lo chumna hman viau a lo ni. A malpuia chumna phei chu penpui har tak tur hi ni hrim hrim. Chutianga eng emaw chen a bawh ren rawn hnuah chuan thei leh thei lovin a tho chhuak a, khaw lam panin a kal leh ta a ni. Tin, khatia Lianmawi leh Leithum tlangval pakhat tlan ta pawh kha hlau tlan an ni bawk a, an chak dun hle. Khuan tlan thleng chu miten an lo hmu duh viau bawk. Chuti taka hlau leh mang ang rawn tlan hlawk hlawk chu eng thil nge tih te an lo zawt a. Lianmawi lah chuan, Zawng lian, zawng lian tih bak sawi thei hek suh. Lal in lamah tlan zelin lal inah pawh chuan a tlukin an tlu lut a ni ber. Lalsaivura chuan, Eng thil nge ni ta? a lo ti a. Lalpa, zawng lian khan a ti hlum tawh ang tiin Lianmawi hah lutuk chu a thaw huam huam tawh. Lalsaivurana, Hmanhmawh lo khan chiang deuhin han sawi teh, a rawn tih leh takah chuan Lianmawiin a sawi hleih theih lo vangin leithum tlangval chuan thil thlen dan chu a sawi ta a. A sawi zawh meuh chuan ngawi thapin upa pakhat chuan, Lalpa, tlangval te kan tirh liam vat a tul dawn a nih chu, a ti a. Lalsaivura chuan tlangaupa chu valupa leh hmawngkawn pasaltha te ko turin a tir nghal vat. A mi kohte an lo thlen chuan Lianmawi te thil tawn chu an sawi zung zung a, chutih lai chuan Upa Chalrenga pawh a rawn lut ve chiah bawk. Lalpa thusawi chu rawn hre ve hmanin Lianmawi chu a han en a. Mawi, chemi nen inchhuak dun khan ka hria a, khawiah nge ni chu a awm? a rawn ti a, an ngawi thap. Lianmawi chu an en nghal vek mai. Ni e, kan chhuak dun ngei a ni. A chin erawh ka hre miah lo mai, a rawn ti tham ṭiak a. Pawrhthanga chu a ding hluai a. Muang chan chi a ni lo. Sawi tur a la awm a nih pawhin kan lo let leh hunah sawi tawh mai rawh u. Ka nghak thei tawh lo a ni e, tiin Lal in chu a chhuahsan. Mahse sumhmun pawl a pel hman lo ang tia rawn kir lehin, Mawi, khawi lamah nge ni kha? a rawn ti leh heu mai a, Laitlawra pawh lo nui huk. Lianmawinan thing phurh tumna lama hrilh hnuah chuan Pawrhthanga chu kal leh nghalin a thiante pawhin, Lalpa, hriat tur tul dang a awm tawh loh chuan kan kal ve nghal mai ange, muang chan chi pawh ni tawh lo, tiin Pawrhthanga chu an zui ve le. Val upa Zaruala pawhin tlangval panga vel khawmin an chhuak zui ve ta bawk. Kawng chanve vel an thlen chuan Pasaltha kap zova chau tih hriat taka thing nghenga lo thu chu an hmu ta a. Engmah pawh zawt buai lovin tlangval pahnih chuan khaw lam panpuiin midang zawng chu an kal tlang nghal. An hmanhmawh bawk nen lian mawi te em lo leh rengna pawh chu an thleng har lo hle. Chhak lama an han chho leh deuh hnuah chuan zawng lian ho chetna hnu chu hmu nghalin kei hranga chuan an inbei ve hle a nih dawn hi tiin hnu vel chu han bih a. Piah deuh inhnuna hnu tih hriat tak pe phei hun chu hmuin chu lam pan chu an vai a kalin thui lutuk loah chuan man vela ni khawhre loa lo let reng chu hmuin an han bel chiang a. A la thi lo tih hriain val upa leh sachep tlangval te chuan an buaipui vat vat. Pawrhthanga chuan, Khawiah nge par lawmi hi awm ve tak ang? a rawn ti a, Laitlawra lah chuan, Zawng ho bula ni ang, a lo ti dut a, Pawrhthanga chuan a va han melh rum mai mai tak. Man vela an hmuhna piah deuh kawr chhuat chu Keihranga chuan melh vang vangin hnahthel tlakhawm hmun thenkhat lai fai bik tlat chuan a mit a la hle. Panhnaiin uluk takin a han bih a, buk nghat nghat pahin thlang lam panin a kal leh. Pawrhthanga chuan, Hrangkawk, hmuh i nei em ni? an ti a. A chhang lo na a, a che ziah chuan hmuh a nei tih chu hai rual a ni lo. Pawrhthanga pawh chuan ngawi renga zuiin a lungphu su dup dup chuan Parlawmi a ngaihtuah zia pawh a tarlang chiang hle awm e. Chutih lai chuan Parlawmi pawh rawn harh hlawlin a awmna chu mak ti hmel takin a han en kual zung zung a, a bek lah chu na em em leh nghal. Chutah a han khawih chu thi kharin a lo bawh luk mai. Muangchanga thu chhuakin chu laia lo awm ngawt dan chu ngaihtuah vang vang a, hre chhuak thutin thinrimna in a rawn luah leh nghal. Thaw chhuah mai a han tum chu a lumnaah khan a malpui a lo sawhna deuh nge ni, a ding mar hlei thei ta tlat lo. Khawchhung luh thuai thuai a duhna lah chuan a tur ut ut mai bawk si. Thei leh thei lo chuan pen a han tum a, a ke vei lam chu a ring tha ngam der lo leh nghal. Ngaw chhungah chuan eng hun nge tih pawh hriat theih ni hek suh. Khua a la thim lo tih chu a hria a. Khua ina rawn thim hnan vaih chuan a dinhmun tur chu ngaihtuah pawh a ngaihtuah zui ngam lo. Na ti chung chungin a lum thlaknaah chuan lawn chho a han tum a. Mahse hlam khat vela lawn chhoh hnuah chuan a malpuina lutuk chu thutpui leh hlawlin a mittui pawh a hnam sak sak mai. Hmeichhe tam tak chu ni sela a tap deuh pur tawh ang. Mahsela a thinrimna chuan a ti chhel ve deuh te pawh a ni mahna. Umm, ka lawn chhuak ngei tur a ni tia mahni leh mahni infuih chungin a bei leh ta a. Reife hnuah chuan a lum thlak tanna chu a thleng chho ve leh ta hram. A thaw sawng sawng mai. A hahdam deuh takah chuan khaw lam nia a hriat chu panin a kal leh ta a. Hmun rual rem zawk a ke a han pen chu a lum dawn a, a hling rahna a ke chu a rawn na zawk zawk a. A hma khan a malpuina avang khan a ke na chu a lo hre chang lo mai mai a nih hmel. Chutianga ke lehlam lehlam han na ta chu bai dan tur pawh buaithlak viau ngei ang. Hmanhmawh viau mahsela a kal sawt lem lo va. Mahse chawl lova kal ve ta na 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 chu hma pawh sawn ve zelin a kal thui tulh tulh. A inpal zal ve deuh te pawh a ni mahna a pen chak thei ta hle. Chutih laiin kawng ruh pawh mai tura a inngaih laiin a pawh thei ta reng reng lo va, a mang ang tan tak zet tawh. A malpui lah chu pen pui har khawpin a na ut ut tawh mai si. Khawsikin a rawn man tan tih hriat takin a chhungril ah vawtin a rawn tham er er a, nakin deuhah chuan a khur ta der der mai. Pen zui peih tawh lovin thingbul nghengin a thu tawm chal ringawt. Mahse nakin deuhah chuan hla deuh taka a lam rawn pan thawm ni awm tak hriain inthiar fihlim duh mahsela a che hlei thei tawh tlat lo va ni. Khur hlawk hlawk chungin thawm a hriatna lam chu a melh zauh zauh ringawt. Mahse thawm chu lo hnai zelin a aw hriat chian em em mai na. Parte a rawn ti thawt ri chu a hria a. Men pawh meng tha peih tawh mang lovin a han hawi chhuak hram hram a. Pawrhthanga a lam pana rawn tlan hlawk hlawk a hmuh chuan a hahdam sawng sawng mai. Pawrthanga pawh lo phei thuaiin Parlawmi chu han khawih a, a lo sa vur mai si. E khai, i khua sik a ni maw? tiin a pawm nawlh a, khaw lam chu a panpui nghal hlawk hlawk. Keihranga pawhin engmah sawi lovin a thianpa chu a zui ve mai. Kawngru pangai an pawh hnuah chuan a pawm a pawm ringawt chuan thui taka thlenpui thei dawn lo tih hriain hmun rem deuh laiah chuan dim te in a nghat a. Hrangkawk, a puakin kan paw dawn ange. Khawi maw, min lo pui teh, a zawi vek mai si, a ti a. Kei hranga pawhin muang chan hun a ni lo tih a lo hre ve tho bawk a. Parlawmi chu chawi nawlhin pawrhthanga hnungah chuan hlangin, Tikhan kal par par u la, kei Valupa te khan khuan pan tawh nge tih te ka va chian leh phawt ange, tiin a tlan liam zui. Pawrhthanga pawh a hmangaih ber paw chung chuan hmanhmawh zetin khaw lam panin a pen zui vawk vawk mai. Parlawmi taksa savur maina a hnung zanga han dek sa vung vung mai chuan a ti hmanhmawh tak zet. A mi puak lai dim ngai bawk si, a hmanhmawh ang pawhin a che chak thei meuh lo a ni. A khat tawkin a ko deuh reng ringawt. Parlawmi pawhin zawi te te chuan a lo chhang ve zel a. Kawt chhuah an hnaih hle tawh ang tihah chuan Pawrthanga hah lutuk chu dingin a han thaw ham ham a. A pen tan leh chiah tihah chuan chachep tlangval sawm vel hi an rawn lang nawlh mai. E khai pasal tha khawi nge kan lo chhawk ang che, i rawn pen pui thui tawh awm si a rawn ti a. Pawrthanga chuan, Chutiang tihna hun a awm lo, khawchhung luh vat a ngai ti hlukin a kal zui nul nul. A hmangaih chau taka awm chu tu kutah mah hlan chhawn a tum lo. Tlangval ho pawh chuan ngawi rengin an thlir zui thap ringawt. Chutia khawchhunga han lut chu an lo thlir zui huang huang a, chutah Pawrhthanga chuan rawl thar pakhat hnenah, In bawl pu ko la, upa chal renga te inah rang takin lo kal rawh se, a ti a, a tlang nghal. Parlawmi te in a thlen chuan kai ṭen rah rik ṭawt pahin, Ka nu, aw ka pi, Parlawmi nu kan rawn thleng a nia, ti lung lungin a kai chho thuai a. Ani Parlawmi nu pawh a rawn dak rang hle. Chutianga fanu chau tih hriat taka pawrh thanga na pua han hmu chu, Awi, che mi engti zia nge? lo ti chulin a lo ban ang zuau zuau va. Inchhungah lutin dim te a nghah pahin, A khua sik nasa lutuk, puan fai kha han chhiah huh la, a chalah dep thuai rawh, a ti nghal hmawk hmawk. Bawlpu pawh rawn lut ve nghalin, E, khaichhuat lawnga inmut ngawt zawng a fel lo ve. Khum lamah insawn phei a va tha awm ve, rawn tiin Pawrhthanga chuan khum lamah a pawm phei leh ta a. E khai aw, a khawsik a sang hle mai. Bawlpu chuan tiin Parlawmi nu puan chiah huh chu lain a chalah depin a taksa hliam a neih leh neih lo a enkual zung zung. A puan chu tlem han hlimin a mal duk chur chu a hmu ta a. Khai aw, an ti vang vang a, Pawrhthanga lah chuan. Kha aia sang khan hlim suh, midang hmuah ka phal hauh lo va nia, a lo ti hluk. Bawlpu chuan a va han melh rum tak. Reilo teah Lal leh upa ho pawh rawn lut tak takin Lal Saivura chuan Bawlpu chu melh deuh run chungin, A eng lai ber nge? an ti a, Bawlpu chuan, A bekah hliam a nei a, a malpui hi a na khat viau bawk. A bak chu hliam dang a nei awm ka hmu lo. A malpui hian khawsik a chhiam a nih hmel e, a lo ti ve vat. Lal Saivura chuan buk nghut pahin, Kan zawng ho hi engtia han tih tur chi nge maw ni dawn le? Hetiang ringawt chuan nula tui chawi tur pawh ven zel an ngai dawn niin a lang ta riau mai, a rawn ti zui charh charh a. Upa ho pawh chu an lo bu ve nghat nghat hlawm. Manvela pawh khua rawn thlenpuiin a harh ve tawh a. A intih huaisen thin aina takah chuan mi huaisen tak a ni lem lo tih hriat takin khua an thlen hnuah pawh a hlauh a la reh tlat lo. A malpui, a dar leh awm bawr vel chu na lo lai a awm lo tih mai turin a mar phut zawngin a na ut ut mai a, a then leh chawk chawk thin. Bawlpuiin Parlawmi a buaipui zawh hnuah chuan a thlen inah a rawn pan ve a. Hman vela taksa duk thliah thluah han hmu chu, Ekhai, a va han mak thliah thluah ve le, tia dim lem lo taka han kuai let vel chu man vela ṭe chhuak lo chauh a ni. A dara zawngin a seh sakna tih loh chu pem hliam dang a nei lo va. Bawlpu chuan, Awle, i awm leh malpui vel hi chu hei nula tlawn tlai tha tak a awm bawk a, tuilumin lo dep thin se, ngai awh thuai mai ang. Khatiang te chu tlangval tan chaw ei tui tham chauh a nih kha maw? tiin a nui kak kak a. Man vela pawh za lo zetin a khi ve suk suk ringawt. Bawlpu chhuah hnuah chuan a thlen in nula chuan tui luma a awm leh malpui vel te chu deh sakin a awih dur dur lo chauh a ni. Chutih laiin pasal tha kap zova erawh pasal tha ni bawk a. A hnung vela zawng lian ina sehna te chuan tur ve ut ut mah se na ti awm pawhin a awm lo. An khaw lam pan tur erawh chuan hunna nghah leh deuh chu a ngai hmel a ni. An thil tum hlawhtling ta lo chu kawng danga hlawhtlin tir ngei dan a la ngaihtuah ngat ngat tho. Man vela damin khua an rawn hruai kir tawh tih a hre ve bawk a. Ni hnih khat han liam se ruahmanna siampui leh tumin rilru a siam sauh sauh mai. Ni hnih a liam leh ta a, Parlawmi pawh tha tawh hle. Man vela leh pasal tha kap zoa pawh ngai la awh pha chiah lo mah se tunah chuan an duh duh nan kal leh thei tawh. Pasal tha kap zova chuan, Mana, Parlawmi hi i nulai siam ngei ngei tur a ni. Upa Satliah fanu in nang kan upa min fapa a hnawl che i ka lai a na tlat an ti a. Engtia hmalak chi nge maw ni dawn le, thi lo a ruangin khua kan lut leh thei hram a ni si a. Tun thut thutah chuan ruahman a siam dan pawh ka hre tawh lo a lo ti hniam deuh ruih. Pasal tha kap Zoa chuan, Kan khaw lam kan pan phawt ang a, thatharin kan thawk chhuak leh ang chu a lo ti a. Man vela chuan. Nia, Mawngkawn pasal tha te awm lai hi chuan eng thil mah ti tawh lo ila tha ber ang. Khawchhung pela vah chhuah la him chiah bawk si lo, a lo ti ve bawk. Chutiang an phun dun sap sap lai chuan an upa kil ruaia rawn langin, E, kha, in va han tha tawh ve. Hei kan cham rei ta nek mai sia, naktip lam chu kan khaw lam kan pan thei tawh ang chu maw, a ti a. Man vela chuan. Ni e, khaw lam pawh ngaihawm tawh viau mai, haw thuai thuai a ngai a ni. Chutih rualin haw kawngah khang zawng ho kha kan tawng leh mai ang tih erawh a hlauhthawnawm deuh ka ti, a lo ti ve charh charh bawk. Chutih laiin Parlawmi pawhin a thinrimna chu tu hnenah mah a sawi chhuak lo va, a thiannu Lianmawina rawn kan pawhin lungawi lo hmel a hmuh chuang lo. Mahsela thinlungah thiana a chhiar thei tawh lo chu a ni. Pawrthanga hmuh leh hun hunah a chunga thil thleng te chu hrilh vek tumin rilru a siam a. A chhan pawh man vela te hian an la ti buai leh thei tih a hre chiang tlat. Zan a lo nih chuan Pawrthanga pawh lai tlawr a nen bawk Parlawmi te in an chuang kai leh ta a. Parlawmi pawh tap kilin a lo thu a. E, kha hmuh loh chhungin i lo dam viah tawh a nih kha, Pawrthanga chuan a rawn ti a. Ani Parlawmi pawhin midang an awm lo bawk a. Ka dam lo pawh min ngaihsak duh si lo va, ka dam chak thei lo zawk a nih hi, tiin a hawi tau fiam vel deuh hmak a. Pawrhthanga chuan, Aw, bawlpu tan hmun kan kian alawm, a lo ti ve zat. In la zei zetin lai tlawrh a pawhin, Khawi nge, kan lo lut chiahna tui ka inhnem deuh a ni ang, ka phing a mar leh tlat tawh. Kan inpaih thawl lawk ange, tiin a chhuak a. A chhuah hnuah chuan tlangval dang an lo luh hma hun tha chu in par lawmi chuan, U pawrh, thil hrilh duh che ka nei a ni, tiin thing chu han tuah tha a, pawrh thanga chuan, Sawi rawh, ka lo ngaithla ang, tiin par lawmi chu a melh ran ran mai. Chutah par lawmi chuan thing an phurhna thil thleng zawng zawng chu sawiin, Ka thian emaw ka tih chuan khatiang khan man vela te nen ruahmanna an lo siam niin ka hria, tiin a mitui chu a tling deuh pam a. Pawrhtha chu han ngawi vang vang a. An chak lo khawp ang, tu hmeichhia mah hi a khawih buai leh tawh lovang a ti nghut nghut tawh mai. An thusawi lo ngaithla rutu Laitlawra pawh sum hmunah a lo inhum ruh ve ṭalh ṭalh bawk. Chutah muang changa inchhunga pen lutin. Man vela maw hming kha ka thuai chhum vek ngei ang a rawn ti lut lung lung a, a tawng ring deuh ni tur a ni. Parlawmi nu pawh khumpui lam atanga rawn dak chhuakin a rawn melh ka hau hlawm a. Mahse tlangval dangte an rawn luh ve tak tak takah chuan thu dang sawiin an titi mam mam a. Chutih laiin Pawrhthanga erawh zan danga ang thei tawh meuh lo va ni. A tuk tuk chuan bar kham a lo nih chuan Pawrhthanga chu a ipte pui akin a thiante pawh engmah hrilh lovin a chhuak nul a, Keihranga chuan a zui ve nghal zat. Chutian thiante ngawi reng a chhuak ta chu Laitlawra leh Sangvunga pawhin ngawi rengin an zui ve leh mai. Pawrhthanga chu Lalmual lam panin a kal ngheuh ngheuh mai. Zawlbuk a thleng tep tihah Manvela leh Pasaltha Kapzova chu an thlen in atangin an rawn inzui chhuak ve chiah a. Pawrhthanga chuan ring leng lawngin, Khalaia upa min fapa hur herh zet khan ka pawi sawi tih hria em? Tiin a pan ding nghal chat a. Manvela chuan Pawrhthanga na rawn auh danah chuan Parlawmin engkim a hrilh tawh tih hriain a hlau ru kher mai. Engmah a sawi chhuak dawn lo emaw tia a lo hahdam hman tawh tehlul nen a thil hmachhawn tur chu a phur lo tak zet. Pasal tha kap zova chuan, Eng chu i hria ni maw? Khatia i rawn auh nawm nah mai chu le tiin a lo melh rum ul a. Pawrhthanga chuan, Nang kha kiang rang rawh, ka kawng i dal a nih vaih chuan i lu ka la hreh dawn hauh lo va nia a ti leh lung lung a. A tawng ring bawk nen kawngka an rawn dak nghal sap sap. Chutih laiin man velah erawh chu a ngawi reng a, a bulah an pasal tha awm lo phei se chu a zam chhe der tawh ngei ang. Pasal tha kap Zoa chuan, Ani hi khawih i tum anih chuan min pal tlang hmasak phawt a ngai ang, a ti a. Pawrhthanga thinrim insumna tlachham tawh chuan, Ani a hnu, i hriam la thuai rawh, a lo ti ve hmiah mai. Pasal tha kap Zoa chuan man vela chu kaiin a thlen inah luhpuiin chempui nen a rawn chhuak leh a. Pawrhthanga hmaah chuan inring zet a rawn dingin, I ngam anih chuan ani hi khawih han tum chhin la a rawn ti bul hmuk. Pawrhthanga pawhin nuih hak pahin, Zawng pawh ngam hlei lo khan ka kawng dal thei in ring a maw tih leh bawh a rawn rual ta hmiah mai le. A kawl hnam chu vai dawk zawkin pasaltha kap zoa nghawng zawn a vai thlen chu pawt ding thutin chhuk zawngin a vai zui leh ta a. Pasaltha kap zoa pawh a inthiar fihlim hman lo teuh kher mai. Mahse Pawrhthanga kawl hnam hmawr zum chuan a malpui chu a tai thi hman tlat. Rang taka a chem chu lo vai dawk ve nghal puatin Pawrhthanga chuan rang zetin a lo dang tle va, rang lutuk tak maiin a vai let zui puat bawk. Pasalṭha Kapzoa awm chu a phei zawngin a inrin phei leh nghal raih mai. Thisen lah ni sela a chhuak duh viau. Rum dat pa awma thisen chhuak chu melh zauhin a chem chu a rawn vai leu puat a. Mahse Pawrhtha chuan lo thut hniam san zauhin thawh chhuah leh zawk pa a chhoh vai puat mai chu. Pasal tha kap zo a chem humna ban chu a kiu chung deuhah chhum hmawkin lei a tla tawp. A tre ri pawh chu ring tak a ni. An thawm avanga anmahni lo thlirtute zingah lei thum val mi panga zet an awm ve bawk a. Chutianga an pasal tha a ban sah chhum sak a han ni chu en liam mai mai thei bik hek suh. Pawrh thanga chu an rawn hual titih ta mai. An hnung atanga lo thlir ve reng kei hranga te pathum chu dawk chhuak zawkin pawrh thanga bulah an rawn ding ve chat bawk. Chutah pawrh thanga chuan, In duh tak tak a ni maw? Khawi nge lu per nawlh nawlhin i han insat tak tak ang u hmiang a ti a, a meng sen rum tawh. Kei Hranga leh Sangvunga chuan an thianpa hian engvanga hetianga chet thawh mai hi nge a nih an hre lo va. A chhan chu eng pawh ni sela an thianpa thlah thlam erawh an tum lo tih an chet phungah chiang viau bawk. Chutah Pawrhthanga chuan, Lo hnai ta che u, in pasal tha thla vang chu in hauh ngam leh dawn si na nge a ti cheu cheu tawh mai si. Pasal tha Kapzoa lah chu a then chawk chawk a, tih theih dang a nei tawh si lo. Leithum tlangval ten an rawn bawh mai ngam tak loh ah chuan Pawrhthanga chu pasal tha kap zovan a, man velah a luhpuina inah chuan tlan lut thut in man velah silai nena kawngka lam hawi a lo ding reng a hmuh rual chuan chhuat a lum tawp a, man vela silai pawh chu a puak thuai. Pawn lamah na tuar rak thawt thawm a awm nghal. Chuta pawrh thangana din chhuah leh pa a kawl hnam phek lam zawnga man vela nak a han hlap pawp chu a va han tre ring tak. Tlawh zui leh pawpin chhuatah thal tawp a, a nak a chhuih zui leh pawp bawk. Man vela chu thaw hawkin a vial ngawlh ngawlh mai a ni. Chutah a ke rekah chuan chelhin pawn lamah chuan a hnuk chhuak ta hmiah hmiah mai. Chhunzawm zel tur.